Tuining lui program lo thlir tu te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Mika bungruk chang riatah Aw mihring tha chu entir tawh che a ni. Lalpana phut che chu enge ni? Dik taka tih te leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni lo vem ni? Tih leh Efesi khua mite hnena tirhkoh pawla leh ka thawn bung hnih chang 10. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan zata mal min sawmsak rawh se. Amen. Le vawinia hian kan thupui atana kan thlan chu Lalpan enge phut tih hi Kan zir ho atan kan thlang duh a. Hei kan ram chu kan hria, Pathian thu hria kan ni a, piang thar kan ni a, rawngbawltu tha em em vek kan ni a ni. Chhung tinah hian rawngbawltu awm lohna chhungkua te hi awm mang lo va. Pathian thu hre lo chhungkua hi kan awm mang tawh lo a ni kan ramah hian. Amaherawh chu Pathian thuah hian fail kan nei tlat mai ni kan ram hian. Fail lianpui hi kan nei a, chu chu nun thuah hian kan fail tlat mai nih chu. Mi subject a fail reng reng chuan beih nawn, exam nawn a ngai thin a. Chung ang chiah chuan keini pawh Pathian thu-ah fail kan nei tlat avangin kan pass tur kan ni tur ang kan ni thei lova, kan pass thei lova, kan exam nawn kan exam nawn a ngai a. Chu chu vawinia hian rawn sawi kan tum a. A hnai vai deuh te pawh an sawi te ila, Sangni leh 15 a kel kang harhna a lo thleng a, thalaite nun nasa takin a nghawng a, amaherawh chu a kan bo leh ta duak mai ni ten an lang a. Tikhan chi hrang hrangin Pathianin min rawn khawih harh thin a, a hnung kan zuina tur hian Pathian hian chi hrang hrangin Mizo te zingah hian a hnathawl an tir thin a. Amaherawh chu Mizo te hi Lalpa min phutna tak takah hian kan lut pha lo in ka hria. Kan nun kan fimkhur tawk lo va. Pathian thu tuipui biakinah chuan Pathian thu sawi hluah hluah. Amaherawh chu nitin eizawnna hmunah Pathian thu sawi thei tawh lo. Pathian thu nunpui thei tawh lo kan tam lutuk hi kan ramah hian hei a vei awmin ka hria a. Kan ram hian kan ni tur pawh kan ni lo pha, chhungkua pawhin a ni tur a ni lo pha, kan mimal nun pawhin a ni tur a ni lo pha, chutiang zelin kohhran pawhin a ni tur a ni lo pha a ni. Kan subject fail hi kan pass phawt a ngai a nih chu. Mari fakna hla kha kan hmu a, chanchin tha Luka ziak bung khat ah khan Marin, Ka nunin Lalpa chawi mawi e, ka thlarau pawh mi chhandamtu Pathian chungah lawm ta em em a. A dawt chiami hi a bawinu hnam tlawm zia a hmu a, a khawngaih a. Ngaihrawh tuna chinah thang thar zawng zawngin ni hlawh mi ti dawn a ni. Mi chak khan ka chungah thil ropui mi ti sak a, a hming pawh thianghlim a ni. Engvangin nge Mari nunah hian Pathian thil ti theihna Pathianin a khawngaih. A bawinu hnam tlawm zia a hmu a, a khawngaih a nih chu. Unau duh tak te u, a nunin Lalpa chawi mawi tlat a, a thlarau pawh Pathian chungah lawm tlat a. Chu chu Pathian hian a khawngaih lo thei lo va, mal a sawm lo thei lo a nih chu. A nunin Lalpa chawi mawi tlat a nih chu. Vawiin kan ram hi Lalpan enge phut kan tih chuan kan nunin Lalpa chawimawi hi a ngai a ni. Kan lama kan zaia a tha, amah chu heta in tawk mai lo sela, kan nunin Lalpa hi chawimawi rawh se tih hi vawiin hian fiah taka sawi ka duh a, ka sawi thiam si lo va. Chhandam kan ni tawh, piangthar kan ni tawh. Mahse engtin nge piangthar te hi a nun tur, piangthar te hi engtin nge an awm dan tur tih lai hi kan hmaih niin ka hria a. Chu chu vawinia hian thei ang angin zir ho kan tum dawn a ni. Hmasa berah chuan Zawlnei Isaia bung 58 atangin zir ho tum ta ila. Isaia chu Pathianin engtin nge tih ring takin au rawh, inren suh. Tawtawrawt angin i aw chhuah tuar tuar la, ka mite hnenah an bawhchhiatna chu hrilh la, Jakoba chhungte hnenah an sualna te hrilh bawk rawh, an ti a. Pathian hi ṭhahnem a van ngai em? An tih dik lo, Israel fate tih dik lo hi an hre lo ang tih hi hlau em em a. Isaia hnenah chuan ring takin au rawh, inren suh. Tawtawrawt angin i aw chhuah tuar tuar la, ka mite hnenah an bawhchhiatna an sual chu hrilh rawh tiin Pathianin Isaia hnenah a ṭhahnem ngaih thu a lo hrilh a. Enge chung mite chuan an tihsual? Helai Isaia bung 58 a kan hmuh hi kan ram nen te pawhin a inhmeh viauin ka hria. Isaia bung 58 chang hniah chuan anni chuan zawn zawng nitin min zawng thin a, ka kawng thu te hriat zawng an chak thin. Fel taka tih leh an Pathian rorelna bansan ngai lo hnam angin ka hnenah rorelna fel tak min dil thin a. Pathian rawn hnaih pawh an chak thin a ni. Aw helai hunlai Israel fate hian Pathian an ngaihsak a, Pathian thu pawh an tuipui a, Pathian ram kawng chanchin te hriat an chak a. Rorelna dik, an ramah rorelna dik a awm theihna tur te pawh nasa takin an tawngtai thin a. Pathian hnaih a awm te pawh an chak a, Pathian nena len dun te pawh an chak a ni. Tichuan le, Pathian hnenah an vui ta alawm. Pathian hnenah an vui ta. Engvangin nge chaw kan nghei a, i hmuh si loh? Engvangin nge kan intih reh thei a, i hriat si loh? An ti a. An tawngtai chaw nghei te chuan awmzia nei thi si lova, Pathian laka an vui ta a nih chu. Engvangin nge Pathianin a chhan loh na chhan kha tlaiin a lo lang leh ta? Ani chuan ṭhahnem min ti ngai em emin ram tan chaw kan nghei a, chaw nghei hun i tia piangin Lalpa chaw kan nghei a. Amaherawh chunga tinge kan ṭawngṭaina chu i ngaihthlak si loh tiin Pathian hnenah an vui ta. Pathian chhanna chu enge? An ṭawngṭai nasa. Pathian thu pawn tuipui an sa khawmi em em bawk. Mahse, mi rethei te rah bein an awm a, chaw an nghei te chuan an hnathawk te an hnehchhiah tlat a. Changlina khan hetiang kan hmuh ngai teh u, inngirngona leh inhnialna tur leh sualsualna kut tuma inchum turin a ni chaw in nghei thin. In aw chu chunglam hriattlak a ni lo. Isaia chuan, In aw chu chunglam hriat tlak a ni lo, an ti ni chu. Sakhaw mite chu an inhnial reng a, an inhngir ngho reng a. Isaia'n, In aw hi chunglam hriat tlak a ni lo, an ti ta salh salh mai ni chu. Pathian duh zawng a ni lo a ni chu. Unau duh tak te u, Lalpan enge phut ni? A sawi thlak zel na tawi zawngin te an sawi mai teh ang. Rahbe te tun din, sualin a phuar te phelh sak a, phurit phur te chhawk a, saltang te chhan chhuah a, rethei leh vakvai awmna in nei lo te inchhung a hruai luh a, saruak awm te hnena sin tur pek hi Lalpan a phut chu ni si a. Anni chuan chaw nghei a, Lalpa ti lungawi an tum tlat a. A van buaithlak em chu chu Pathian duh zawng a ni si lo. Engtinge Pathianin a tih kha? Hei ka duh zawng chaw ngeina chu a ni. Dik lo taka ti te, phuar te phel a, nghawngkawl hrui hlih sak a, hnehchhia ho chhuah tir te, nghawngkawl tin reng ti tliah sak hi. Mahni chaw rilṭam te hnena sem leh rethei hnawh chhuah ho mahni in a hruai hi ni lawm ni? Mi saruak a awm hmuh a puan vawm leh mahni tisa ang pu laka biruk lo hi a ni lawm ni? Chu chu ni Lalpan a phuh daih zawk chu ni. Anni chuan chaw ngheiin Lalpa ti lungawi an tum a, engtin tin emaw inthawina hmangin Lalpa ti lungawi an tum a, amaherawh chu chu Lalpa phut a ni si lo. An tawngtaina pawh chhanin a awm thei lo. Pathian duh zawng, rethei te, dik lo taka ti te, ah, anni chuan an la ngai zam tlat a. Dik takin an ti lo va, rorelna dik an ngai pawimawh lo va. Maw, rorelna dik an nei theih nan chuan an tawngtai. Amaherawh chu rorelna dik ken kawh an tum lo. Dik taka ti an tum chuang lo. An chawnghei an thulh lo va, an sakhaw biak pawh an thulh lo va, halral thil hlan leh inthawina te chu an thulh lo. Mahse, Pathianin a phut ber dik taka tih te ah chung chuan ngaihsak chuang si lo a nih chu. Chuvang chuan an tawngtaina pawh chhanin a awm thei lo va, an ram pawh dam lo reng a nih chu. Mi saruaka awm te, rah beh te, dik lo taka tih, dik taka i lo tih hunah chuan engtinge tih kha, chumi hunah chuan i eng chu zing ni chhuak akin a lo chhuak ang a, i damna tur chu a lo chawr chhuak thuai ang. I felna chuan i hma hruai ang a, Lalpa ropuina chu i hnudaltu a ni ang. Chumi hnuah chuan i ko vang a, Lalpan a chhang ang a, i aa vang a, anin heta hi ka awm a lo ti ang. Unau duh tak te u, kan tawngtai chhana awmna tur chuan eng nge pawimawh ni? Kan ram hi aw kan tawngtai nasa a, Kan tawngtai hei ai nasa zawk a Pathianin a chhan theihna tur chuan kan ram rorel hi a dik a ngai a, mitin te hian dikna kan ngai pawimawh ngai a, Lalpana phut chu vawinia hian kan ngai pawimawh thar leh ngai nih chu. Chumi tur chuan a ni vawiin Lalpan min koh ni. Inzing ata nghawng kawl te, zung tanga mi kaw te, sual taka tawng te i tih bo va. Rilṭam te tan i inphal a, ti rethei te i ti tlai bawk chuan i eng chu thim zingah lo eng chhuak ang a, i thim mupna chu chhun ang a lo ni tawh ang. Engtin nge tih? Tin Lalpa chuan a hruai zel ang che a, hmun rawva pawh ti tlai ang che. I ruh te pawh ti chak bawk ang a, tin, huan tui a chawm ang leh tui hna ka ngai lo ang i ni tawh ang a tih ni chu. Unau duh tak te u, tun hunah hi chuan rawngbawltu tam tak, ah, mi tam tak kan ni kan ramah hian. Hmun ro kan han thleng a, kan ro em em a. Pathian tui hna tih Pathian chawmin kan awm thei lo a nih chu. A chhan chu heng Pathianin a phut te hi kan ti miau loh vang a ni. Unaute u vawiin em Pathianin min phut kan tih phawt chuan engtin nge tih kha Pathian chuan min hruai ang a, hmun rova pawh min ti tlai ang a, kan ruh te pawh lo ti chak ang a, tin huan tui a chawm ang leh tui hna ka ngai lo ang chu. I ni tawng a ti nih chu. Eddie sawi zel na chu. Tin, tichuan, i laka lo la chhuak tur te chuan hmun hlui chhe tawh te chu an rem leng a. Chhuan tam tak lungphumah te chuan an rem chho leng. Tichuan nang chu a chhe lai siam tha tu, mi awm la tura kawng te siam tha tu an ti ang che. Unau duh tak te u, vawiin Lalpan enge min phut ni? A chhe lai siam tha tu, mite awmna tura kawng te siam tha tu ni turin vawiin Lalpan keini hi min phut a ni. Kan ram pawh hian Lalpa min phut na hi kan ti ve ngai tawh. Sorkar hnathawk atanga nitin inhlawhfa te, Kohhran hruaitu atanga ram hruaitu zawng zawng te pawh hian a dik takah chuan dikna hi kan mamawh a ni. Lalpan min phut hi vawinia hian i ngaihtuah thar teh ang u. Aw mihring tha chu entir tawh che a ni. Lalpan a phut che chu enge ni? Dik taka ti leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawl taka len dun hi ni lo vem ni? Vawiin hian Lalpa min phut hi i ngaihtuah teh ang u. Aw kan sawi tak Israel fa te ang te hi kan van ang em aw ka ti thin. Sorkar na thawk te pawh aw sakhaw biakna hmunah chuan kan rinawm alawm. Pathian ni a lo ni a, kan han inkhawm a, kan van ti tha te reng em, a nalh thei ang berin suit nen. Aw nu ho pawh puan mawi tak, puan man to tak nen kan han inkhawm a. Amaherawh chu thawhṭan ni a lo ni chiahin kan Pathian biak kha a lo danglam leh a, biak nuamin kan awm leh lo va office ah te sum kan ti ching pen a, dikna kan rap bet a, dik lo takin aw hna kan thawk a tiraw. Unau duh tak deuh Lalpan a phut cheu chu enge ni, dik taka ti a ni lo vem ni? I ti dik loh miau chuan i chhungkua pawh kha fel thei lo vang. Kan ramah hian ngatinge chhungkaw buai hi kan tam em em? Dik lo taka sum la lut te hi kan tam lutuk a. Nitin inhlawhfa te pawh kan ni tho. Rinawm lo hi kan tam em? Rinawmna hi ni, Lalpan min phut chu ni. Rau vut a eng emaw hi kan beisei thin a. Unau nu tak te u, hei hi kan fel na a ni tlat, kan ram chu. Kan rau lutuk alawm, kan tha lutuk alawm, amaherawh chu he subject ah kan nun thu ah hian kan fel tlat a. Vawinia ah hian Lalpa min phut hi i hre thar teh ang u. Ram hruaitu te pawh dawt dawt in kan inkai hruai a tiraw. Mipui te hi dawt dawt kan hrilh a, tlin kan duh avangin ni lo lo kan sawi kual a. Lalpan a phut zeuh chu eng nge ni? Dik taka ti a ni lovem ni? Dikna hi Lalpa phut chu ni tlat si a ni. Unau duh tak te u, kan ram hi aw a van vei awm tak em. Heti ringawt kan nih chuan engtin nge miten keimahni atangin Pathian hmel an lo hmu ang a? Engtin nge kan ram hruaitute pawh ngaihtuah sela? Engtin nge miten anmahni atangin eng an lo hmu ang ni? Eng hmuh tur awm hek lo mawle. Dawtin kan inmawhpuh kual a. Unaute u, hei Lalpa min phut chu ni lo. Pathian thuin mi dangte dawtin mawhpuh kual mawhpuh kual rawh. Inthlan ei lo tlin zel theihna turin dawt sawi thin la. Contract dik lo te pawh pe la tih hi Pathian thu a ni lo. Pathian thu chu aw mihring tha chu entir tawh che a ni. Lalpan a phut che chu eng nge ni? Dik taka tih a ni tlat mai ni. Lalpa min phut chu dik taka tih a ni tlat. Amosa ah khan enge kan hmuh ni? Pathian chuan in kut te hi ka huain ka hmu sit a, in inkhawmpui urhsunah te chuan ka lawm hek lovang. In halral thil hlan leh in buh hlan hi eh, In buh hlan mi hlan mah ula ka pawm lovang. In ran thau te pawh ka ngaihsak hek lovang. I tingtang ri mawi chu ka ngaithla lovang. Chuvangin ka lakah i hla bengchheng chu la bo rawh. Nimahsela rorelna dik chu luipui angin luang sela, felna chu luipui ka ngai lo angin luang rawh se. Vawiin Pathianin a phut zawk chu rorelna dik a ni tlat. Rorelna dik chu luipui angin luang sel, felna chu luipui ka ngai lo angin luang rawh se tih hi Pathianin a phu chu a ni tlat mai ni chu. Keini chuan kan hlawkna tur a nih dawn phawt chuan, kan chhungkaw tan a tha dawn a nih phawt chuan, ka mimal tan a tha dawn phawt a nih chuan tiin Pathian duh lo zawng kan ti mai a. Mahni duh zawng kan ti mai a, chu chuan a ni kan ram hi hei leka min hruai ni. Vawinia hian Pathian thu a kan dik lo a nih chuan ram pawi siam siam tum mai la keini ramah hi chuan a dik ve thei dawn lo. Pathian thu a kan kal dik phawt a ngai kan ram hi chu. Pathian thu a kan kal dik hun hun a, hmasawnna pawh a lo zuang tak tak ang. Tunah chuan Pathian thu a kal dik hek lo mawle. Kan politics te hi rim tui hek lo mawle. A bawlhhlawh tlat a kan politics te hi. Kan politics kal hmang a dik hunah Pathian hnen atangin malsawmna chu lo lo thleng nghal mai ang. Tuma dan theih lovin a lo thleng mai ang. Lalpan a phut cheu chu enge ni? Dik taka ti a ni tlat. Dik taka thil kan tih ngam hunah kan ramah hian hmasawnna tak tak chu lo thleng ang a. Unau duh tak te u, hmasawnna tak tak thlentir kan duh nih chuan Lalpa min phut dik taka tih hi ngai pawimawh ang u. Sawi tur a van tam em. Kohhran te pawh hi in enfiah hi kan ngai ve in ka hria. Biakin ropui ringawt ah hian kan in el chu a ni ber mai hi mawle. A chhunga inkhawm tur awm mang lo biakin te hi kan ngah lutuk. Thawl deuh asin kan ni. Sunday school hi kan kal hram lawm avang hian kan khat thin hi ni mai a. Nilai zanah te kan biakin ah hian a van khawhar thlak em. Kan biakin hi aw a van riang em ka ti. Zai tui theih chuang bawk si loh biakin ropui taka zai boruak awm thei chuang lo, thuhril boruak awm bawk lo. Amaherawh chu a biakin a vel chu ropui em em. Kan biakinah ngei pawh damna tur kan beisei tawh lo va. Aw, Gilead-ah thinghnai damdawi a awm na nge? Chutah chuan a ti dam tuam lawm ni? Ngatinge ka mite an hrisel theih loh? Ngaihtuah teh ang u. A ni lo zawk hi kan buaipui a tiraw? Kan insak siak tluk tluk mai. Sound tha ringawt ah te hian kan in el chu ni hi mawle. Unau te u, heng hi Lalpa min phu chu ni lo. Enge Lalpa min phu chu? Dik taka ti te, khawngaihna ngaina te, Pathian nena thunuai rawl taka len dun te ni lo vem ni? Khawlaia zurui awm te hian min au lo reng reng. Kan kal pel tawp mai ni rawngbawltu te pawh hian an lo rui leh ta nih hi kan tia. Kan ngaihsak lo. Unau duh tak teu chu chu Lalpa min phut hi ni dawn em mawn le? Biakin sak chu kan en taima em em a, kan vil uluk em em a. Amaherawh chu chuan hnuaia thlarau lama damlo te erawh chu kan an hlawh lo va. Tute emaw damlo chu kan an hlawh em em a, amaherawh chu mi thenkhat te chu ngaihsakin an awm bawk si lo va. An lo boral a mawi thei ang bera vui liam kan duh leh bawk si. Kohhran hming thatna tura vui liam kan tum zel bawk si. An dam laia kan ngaihsak miah lo. Misual ten han thiat rawh. A sual ve hle thin mahse kan han ti mawi. A ni lo unau te u. Hei Lalpa min phut a ni lo. Thlarau chhandam turin a ni Lalpan min phut ni. Thlarau chhandamna tur hian a chhandamna tur hmanrua zawk ah hian kan buai a. A chhandam tur a te hi i buaipui tih ang u. Chu chu Lalpa min phut pawh niin ka hria a ni. Thawhlawm khawn tur chuan mi an fang taima a. Mi tlawh a tawngtaina hun te hmang tur chuan mi an tlawh taima lo. Tih te hi a van tam em aw. Unaute u, hei hi Lalpa min phu chu ni lo ang a. Kohhran hruaitu, rawngbawltu te pawh, hei Lalpa min phu chu ni lo vang. Enge Lalpa min phu chu? Riangvai te nena chanchin tha hril tura hriak mit hi avangin Lalpa thlarau chu ka chungah awm. Ani chuan salte hnena chhuahna thu te, mitdel te hnena mit var nei lehna thu te, ti duhdah tuar te, chhuahtirna thu te hril turin min tir a ni tih hi Lalpa thu chu a ni tlat zawk si. Keini chuan a ni lo lam hi kan buaipui a, unaute u, sawi tur a van tam em? Nitin a inhlawhfa, eichawp zawng chawhmeh zuar thlengin kan dik chuang lo. Mahni ka thil hriat pakhat chu a thinrim thlak hi kan ti khawp mai a. Tomato zuar thin hi a nia. Tomato zuar thin nu pakhat sawi a nia. Tomato kg khata cheng sawm hlep hi a tlem a lo ti a. An lo zuar duh reng reng lo cheng sawm lek hlep chuan a van mak em aw. Lalpa min phu chu ni lovang a, chu chu a hlep tam te kan duh lutuk a. Lockdown lai te kha i ngaihtuah leh ta ila, a thil tha tam tak chu awm rualin a tha lo lai sawi hi ngai ve bawk a. Chawhmeh han to zia kha ngaihtuah teuh. To tak a ni. A kan lakna to te hian ti kual thin mahse a ni tak tak. Lalpa min phu chu ni lovang a, hei hi chu hlawk lutuk tumna te hi Pathian min duh dan hi ni lovang a. Lalpa duh dan enge ni tih ngaihtuah teh ang u khai. Lalpa min phut zawk hi ngaihtuah teh ang u vawiin kan ram hian. A te ber atanga a lian ber thleng hian i ngaihtuah teh ang u. Pathian thu chu sawi ro u ti ila kan sawi thei vek. Kan ti tha lutuk a sawi kawngah chuan amaherawh chu kan ni tinah hian a lo lan chhuah hi a ngai sia kan Pathian thu a hi. Chu chu vawiin i nunah hian miten hmual lo duh a. Kohhran i rawngbawlna ah khan, i hnathawhna hmunah khan kha kha miten an lo chang a, kan insang tawn vel vek a ni. Chuvang chuan vawiin heng hi i ngaihtuah teh ang u. Sorkar hnathawk te pawh aw sawi tur a tam kan sawi seng kher lo vang. Ministry leh team rawngbawltu hrim hrim, rawngbawltu speaker rual te pawh hi Lalpa min phut ang hi chuan kan awm lo deuh thinin ka hria. Inthikna te a van tha lo em aw. Inthikna ten kan han khat a tiraw. Thenkhat rawngbawl nan ngah deuh a, kan han thik a, kan han sawisel a. Unau duh tak te u, hei Lalpa min phut chu ni lovang a. Sual hi ho u i beih rawn zawk teh ang u. Kan rawngbawlpui, kan mihringpui te bei bei lo hian sual hi i beih rawn zawk teh ang u khai kan ram hian. A tang ho tur te kan han indo tlat a. Kohhran te pawh a nih khan a chinah khan kan chhiar kha. Pathianin an tawngtai a chhan thei lohna chhan pawh kha enge kan tih chuan an inhngir ngawva an inhnial nasa lutuk avangin a ni kha. Pathianin an tawngtai chhan thei loh ni. In aw hi chunglam hriat tlak a ni lo a tih kha. Ngatinge Kohhran te pawh kan inpumkhat thei lo em em a, kan inhnial a, kan inhngir ngho reng a. Kan aw hi chunglam hriat tlak hi lo ni lovang tih van hlauhawm em? Sual hi ho i beih rawn ang. Kan do tur chu sual Setana hi a ni a, hei lo hi target i nei lovang u. Tute emaw i target target lovin sual hi i target ila, i bei tlang ila, kan hneh hma ang. Tunah te chuan a dik takah chuan hneh ngaihna hi awm hek lo mawle. Tute emaw rawn lang chhuak a, anmahni ropuina tur, anmahni Kohhran ropuina tur zelin kan ti a. Mahni ministry ropuina tur zelin, mahni hming thatna tur, ka hming lanna tur, kan hming lanna tur zelin kan ti a. Sual hi chu ngam pat lo ngaihna hi awm lo. Sualin a seh thei tur hi lo zawng char char. A seh theih hi kan tam lutuk a ni. Ho sual te hi i beih rawn zawk teh ang u. Aw sawi tur hi tam lutuk a. Biakin pawn a ringtu tha hi kan mamawh. Chakma te, tuikuk te, vai te pawh a ni ang. Ringtu te tih awm a mawi lo hi an chawi kan van ti tak em. Kohhran a thlarau bo chungchang an han tih chuan kan vei lutuk a, kan khawngaih a. Amah chu hnam Isu thil a lo thleng a. Pathian rawngbawltu kan ina te kan theihnghilh leh hma lutuk em? Heng te hi ngaihtuah tham tak chu. Vairama missionary kan intir thla char char a, helama an lo lut a. Keini lain a kan lo ti duh dah leh lawi a. Chakma te kan hmusit em em a, chanchin tha hria se kan duh leh bawk si a. Tuikuk te kan hmusit em em a, a hnam dang hrim hrim. Mizo te hnam dang hmusit tak hi chu kan ni ve hrim hrim. Racist deuh kan nia kan Mizo hi. Unau te u, Lalpa min phut hi chu ni lovang a. Enge Lal Isuan a sawi kha, Khawvel zawng zawnga kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi hril rawh u. Mi zawng zawng hnenah thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi hril rawh u a ti alawm. Keini chuan kan duh bik te chauh hril kan tum em ni? Tute emaw bik chauh i hmangaih kan tum em ni? Mizoram chauh i Pathian in a hmangaih kan ti a, a ni lo khawvel zawng zawng. Entinge Mathaia bunga khan kan hmuh kha. Khawvel eng in ni a ti alawm. Mizoram eng in ni a ti lo. Mizo te tana eng in ni a ti lo. Khawvel eng in ni. Unau te u kan Pathian tui chuan khawvel hi a huam. Keini chuan kan ram chauh te kan ti a tiraw. Zoram thar kan ti a, a tha. Amaherawh chu Zoram chauh hi Pathianin tih thar a tum lo va. Khawvel pumpui hi kan Lalpa Isua ram a ni, a ni zawk a ni. Chu te chu Lalpa min phutna hian i awm ang u. Keini chuan Mizoram chauh te hi kan target tlat a. Aw kan vela hnam dang te pawh kan hmangaih thei lo chu a nih hi mawle. Unaute u, kan aw hi chunglam hriat tlak a ni lovang tih a van hlauhawm em? Lalpa min phut dik taka tih khawngaihna ngainat Pathian ena tunuai rawl taka len dun hi i ngai pawimawh teh ang u. Sawi tur a van tam em. Isua neitu, Isua paitu kan ni tak meuh a nih chuan Isua pai tih hi ka sawi thin. Tihian kan sawi leh duh vawinia pawh hian raipuar chu Engah nge a hriat? A dulah hian a hriat thin. Ka rai lo ti ti mahse a pum hi rawn puar tel tel a, a rai tih hi lo lang chhuak tho tho. Chung ang chiah chuan kan ram pawh hi ringtu Kristian kan ni a, Isua neitu kan ni a. Isua neitu chu kan nunah hian a lang chhuak tur a ni dawn lawm ni? Rai puar chu a dul a puar ngei ngei a, a hriat ngei ngei. Ka rai ti sela, pum puar si lo sela, a rai lo tih dan ni mai. Unau duh tak the u, keini pawh Isua paitu kan nih chuan, Isua neitu tak tak kan nih chuan, kan nuna in a lang chhuak tur a ni a, i nuna a lang chhuak lo nih chuan Isua hi i lo la nei tak tak lo a ni lo maw? Isua nei tak tak la, i nuna a lang chhuak ang. Tlangchhip a khawm chu thuhruk thei a ni lo. Min khawn var halin hrai hnuai an dah ngai lo. A dah nan dah zawk thin. Sawi tur a van tam e. Ringtu Isua neitu, paitu Isua paitu tak tak kan nih chuan kan nunah kan thil tia a lang chhuak thin tur a lo ni zawk a ni. Efesi bung leh chang sawmah khan enge kan hmuh? Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin Ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha ti chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Unau duh tak te u, thil tha ti atan Krista Isua chuan siam kan lo ni a. Chu thil tha ti chu kan awmna tura Pathianin a lo buatsaih lawk hi a ni. Chu Pathian buatsaih ah chuan kan awm em? Enge thil tha chu? Enge chu thil tha Pathianin kan awmna tura buatsaih lawk chu? Aw mihring tha chu entir tawh che a ni. Lalpana phu che chu enge ni? Dik taka ti. Khawngaihna ngainan i Pathian nena thunuai rawl taka len dun hi a ni lo vem ni? Mika chuan a sawi zel a, Eng nen nge Lalpa hma chuan ka lo kal ang a, Pathian chungnung ber hma ka kun ang. Halral thil hlan te, bawngno kum khat mite nena hma chuan ka lo kal dawn em ni? Lalpa chu Beram pa sang tam tak emaw, hriak lui sing te emaw a lung ni dawn em ni? Unau duh tak te u, Lalpa chu engah nge lungawi? Samuela khan kan hmu a, Samuela chuan, Lalpa chuan Lalpa thu zawm chu a lawm angin, halral thil hlan te leh inthawina te hi a lawm em ni? Ngaite inthawina aiin thu awi chu tha zawk a, Beram pathau aiin a thu pawm chu tha zawk a ni. Helaiah hian inthawi a tih hi enge? Pathian tilawm tuma beih siam lam a ni lo. Pathian entin tih maw tlawn lungawi tuma beih lam a ni lo. Pathianin a phut che chu thu awi a ni a. Dik taka tia khawngaihna ngainata Pathian nena thuhnuai rawl taka len dun hi vawiin Lalpa min phut zawk chu a ni. Sawi tur a tam khawngaihna ngaina chungchang ringawt, Pathian nena len dun chungchang ringawt ah te sawi tur a tam em em. Amaherawh chu vawiin a pawimawh bera ka hriat chu Lalpa min phut hi mahni zawn theuhin lo ngaihtuah chhunzawm ila, nangmah khan enge Lalpan a phut che tih lo ngaihtuah rawh. Chu chu lo ti hlawhtling la, mimal tinin kan tih hlawhtlin zel a, kan tih hlawhtlin zel chuan kan ram hi lo dam dawn a ni. Mimal te bawk hi kan pawimawh, a huho a tih that a, a huho a fel tlan ni lovin Mahni mi malin mi min hmu lo lai pawh fel a rinawm a, dik tak a ti a, khawngaihna ngainat a, Pathian nena len dun tlat hi Pathian min phutna zawk a lo ni a ni. Chuvang chuan aw mihring tha chu entir tawh che a ni. Lalpana phu che chu enge dik tak a ti, khawngaihna ngainat i Pathian nena thuhnuai rawl taka len dun a ni lo vem ni tih hi a ni. A thu kan chhiar te leh kan sawi tak zawng zawng te Lalpan kan zat ah mal min sawmsak rawh se. Amen.